Hmasain Delhi a kan Mizo Presbyterian Kohhran member zawng zawng te in join kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. A then te chu West Kohhran lam kan hawnna ah lo kal tawh a, hun hlimawm tak mai kan hmang tlang a. Keini ina kan beisei leh kan ruahman ang chu ni nain a hlawhtlinna chu Pathian kutah a awm hle mai tih rilru a chiang tawlh tawlh a. Nimin lamah Serampur-ah kan rawn kual a, na chung an chungah chuan aw helaia an thlawh mai kan tumna ang te ticket a cancel a ni an rawn ti thut mai a, kan buai hman hle mai a, mahse Pathianin rem min ruat sak leh a, tiang chuan tlaiah duh ai kan tum lawk ai tlai deuh hret chu ni nain tluang takin kan lo thleng thei a, Kohhran Committee te nen inkawm ho tura hun ruahman ang erawh chu kan hmang ho thei ta lova, a pawi hle a, amaherawhchu hei vawiin chawhma lam ti mai ang, dar 12 atangin. Tun hun thlengin hun tha tak mai Kohhran upa te nen pawh kan hmang ho va, kan lawm hle a ni. Tin, hei vawiinah hian kan Field Secretary Rev. Lalthar Zuala leh kan Missionary Pastor te in min tawiawm bawk a, lawmthu kan sawi duh bawk a. Tin khan Pi Silalhmingmawii te tin Kohhran Zaipawl, Zai ngaihnawm tak te kan han ngaithla a, a lawmawm hle ang chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Vawiinah hian Pathian thu ngaihtuah hovila tia kan thlan a chu Bible chang te hi han chhiar hmasa ila. Ringtute nun kawng. Ti emaw ringtu nun zin kawng tih thupui ni sela tin kan rawn thlang a. Pathian thu Mathai bung 14 chang 22 atanga 33 thleng kha chhiar atan ka rilruah chuan a awm a. Amaherawhchu he thu hi Lal Isua tui chunga ke a a kal thu a nia, chuvangin kan tan a thawnthu hi thil thar a ni lova, chuvangin a zavaiin ka chhiar chhuak lovang a, chang 28 atang khan kan chhiar ange. Tin, Peteran a chhang a, Lalpa nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Tin, ani chuan lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawngata chu a chhuk a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan kein a kal a. Nimahsela, thlitleh chu a hmuin a hlau a, a pil dawn ta mai a. Lalpa min chhandam rawh, tiin a au ta a. Tin, Isua'n a ban ta nghal a, amah chu chelh a, a hnenah, Nang rin tlem anga nge i rinhlelh le? a ti a. Tin, lawnga an chuan chuan thli chu a bang ta mai a. Tin, lawnga awmte chuan, Pathian Fapa i lo nih tak zet hi, tiin amah chibai an buk a. A thu kan chhiar kan za tan Pathianin mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai leh ang u. Lalpa nangin i fate hun tha tak min pe leh a, tin chu hun chu hmang thei turin hriselna te, remchanna leh Thlarau Thianghlim hruaina te min dawn tir bawk a lawmthu kan sawi e. Kan inkhawm min hruai tawhna zawng zawngah lawmthu kan sawi bawk a. Tun hunah hian i thu hmangin kan lo inpawl ho leh dawn a ni. Lalpa khawngaih takin i chiahlo hmangin kan za hnenah i thu min hriat tir la, chung chu dawngsawng thei turin kan rilru thinlung te nangin min hawn sak la, a tul ang zela kan nitin nun leh rawngbawlna ah hmang thei turin chung kan thu ngaihthlak te chu kan za tan mal min sawm sak ang che. Heng hi kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Thuchah kan luh hmain Moderator ina tianga kohhran te kan han tlawh kual hian Synod A rawng kan bawl hona chanchin tlem a zawng tal kan hriat tlan atan tul nia kan hriat te kan sawi thin a, kan sawi chen erawh chu inang lova. Vawiin chu hnu pawh hian hun kan hmang deuh tawh nain a tlem te lal han tarlan kan duh a. A pakhatah chuan mission rawngbawlnaah hian Pathianin kan Synod hi min hmang nasa em em mai a. Tunah hian a then chuan kan hrianga Field kan han tih mai hi 19 kan nei mek tawh a ni. Hei Delhi Field kan tih pawh hi chung zinga mi chu ni a, chungah chuan thawktu hrang hrang kan dah a, an awm dan erawh chu inang vek lo va, a then chu Mizoram chhung ah Home Mission North South kan tih te, tin Masihi rawngbâwl tute ang te an ni bawk a. Engpawh ni sela kan han sawi duh chu January atang khan, July thla tawp thleng khan ringthar sangkaw chuang kan rawngbawlnaah hian an awm tawh a ni. Ringthar pakhat siam pawh hi a har em em mai a. Chung karah Pathianin kan kohhran hi min hmang zel a ni. Tin a bikin ramthar rawngbawlna kan tih chanchin tha thehdarhnaah hian min hmang a ni tih hi a chiang em em a ni. Tun hma sangkhat zakua sawmkua chho engemaw lai deuh phei kha chuan International Missionary rawngbawlna peng pawimawh tak CWM kan tih ah khan kan kohhrana rawngbawltuten han lut trak trak a, kohhran khatah chuan a tam ber kan ni thin e te. an tih lai a awm a ni. Chutiang chu ni a tun hnai ah Church Court hawngin Calcutta field ah te, Jharkhand field tin Assam field ah te kan kal a, chungah te pawh chuan Kohhran hrang duang tak tak kan han hmu a, tin chu mai ni lovin Jharkhand bik te khan sawi ta ila hei kan Finance Officer Rev. PC Pachhunga te lo zuk kal tawhna a ni a. Chungah chuan Mizoram a kan rawngbawlna, nan Mizo kan tih thin rawngbawlna leh tuna kal zel Masihi kal tlanga piangthar ta baptisma chang te kha a then an lo haw a, then pension te pawn ni a, then chu pension hma te pawn an haw a, an mi te an vei zui em em mai a. Chung atang chuan kan Synod ngei pawhin rawngbawltu a han chhawr zui te kan nei. Tin, Kohhran lo ding pawhin Kohhran mal ten rawngbawltu atan an hmang zui a, chung rawngbawlna te chu hlawk em em mai a. Tin, hengah pawhin hmunga hnam dang hi Kristian a han leh a, anmahni hnam ze mil a hla te an han sa a, an han che vel hi chu a hmuhnawm em em mai a. Mizo ina khuang hnih nen Mizo ir awm chhuak kan han sa hlim taka kan zai a, kan lam ang boruak a heng aia a chang chuan sang zawk mah ti mai ang a, ngaihthlak leh hmuh nuam zawk mah te pawh hi an ni chho mek a, a lawmawm em em a ni tih kan sawi kan sawi duh a. Chuvang chuan Masihi rawngbawlna kan tih ang te pawh helai atangin kan hre lar lutuk lo ni mai thei a, kan keini chu Masihi rawngbawlna a thawk vek ang kan ni mai a, kan vel a rawngbawlna ah tia nitina kan han thlen theih mai ang chi. Sakhaw dang vuantute zinga rawn kan bawlna Zoram pawn a ni maw, a chhung a ni maw, hei hi tun ai nasa zawka tih tur a ni, tan lak tur a ni tih hi kan hawn a ni. Tin, chhim lamah kan va kal a, Chawngte ah a lo harsa viau mai a, Chawngte si an tih te chuan Mizo in ram pawh kan nei thei lo, hmunhma kan neih theih lohna hmun te, a lo lo a, Mizoram chhung ngeiah pawh kan missionary te pawhin in an han luah dawn a, a Pathian fakna hlain sak dawn chuan kan phal lo te an ti. Tichuan kan missionary pakhat chu hei hi kan hmun neih chhun a nia tiin quarters ah lo awm ve a, chu pawh chu min cancel sak a, amaherawh chu hei kan awm lui chho mai a ni an ti a, chutiang ang dinhmunah chuan kan awm mek a. Chutih laiin kan lo phei leh deuh zet tet. Ah Bru ho zinga kan rawngbawlna ah tah chuan an upa te nen kan han inkawm a, nichina kan Finance Officer in a sawi ang Kohhran lian ina a te zawk harsa zawk dawmkanna tur mamawh an nei te zawh ni se tih ang kha min rawn zawt ve a an ti. Keini chuan kan lo chhanna chu e, mamawh kan nei lo ve. Kan mamawh ang hi chu kan intodelh ve turah kan ngai. Chu mai ni lovin, dawng tur ni lovin pe chhuak ve tawh tur niin kan inhria a ni, an lo ti a, a ngaihnawm khawp mai. Bru te kan hria a, tuikuk kan ti a, an hming hmer te pawhin tawngkau chheh te pawh ram thar a kan han bawh a, chanchin tha hrilh a har zia kan sawi thin. Mahse chanchin tha an hria a, Pathian ram thil tih theihna a in a hna thawh tak tak chuan, Pathian ropuina a lang, Kohhran ropuina a lo lang chhuak. Khang kha Mizo Kohhran kan tih tuna keini ngei pawh hi kan dinhmun kal zel a ni. A tirah chuan Kristian ram ni miah lo tiin Kristian han ni pawh a harsa tak a ni chhunte pawh mawlmang ve tak tak an ni. Missionary te pawh khan beidang ve hial ang. A chang chuan tih tur ang kha hei tunah chuan nichina kan ngaihthlak tak ang khan India ramah chuan Kohhran beisei awm ber leh thawhhlawk ber te zinga mi kan ni tawh a ni. Chuvang chuan Pathian ram chanchin tha hi an nung a ni, thil a ti thei a ni tih hi ringhlel lo ang u tih kha kan han inchah deuh a ni. Tin, college lam te pawh a han sawi rih a ni chin khan Aizawl Theological College te pawh khi India rama Theological College thang duang ber a ni tiin Serampur College a kan hotuten min sawi thin a ni. A chhan chu khitiang taka Kohhran ina a enkawl pumpuhlum leh Kohhran nena inlaichinna tha Seminary dang emaw College dang India ramah hian a awm lo a ni. Chuvang chuan tunah hian MTH Zirna kan thleng tawh a ti mai ang, BD zirna kha chu thu dang ni sela. Chutah pawh chuan MTA zirna peng sarih ah kan nei tawh a ni, thuthlung hlui, thuthlung thar kan han tih hrang hrang ah khan. Tin, 2013 atang khan Doctor zirna i din veng u North East ah pakhat mah an awm si lo kan han ti, kan han ti hram hram a. An thang duang zel a tunah hian tun June thla ah session tan ah kha chuan subject hrang hrang parukah doctor zirna kan nei tawh a ni. Kan seng khan thuthlung thar, thuthlung hlui kan tih te, tin mission lam te, theology kan tih te, counselling kan tih kha ang chi hrang hrang ah khan kan nei a, mak tih khawpin keimahni pawn a ropui kan tih khawpin Pathianin kan college hi min enkawl a hma a sawn a ni. Tin ka han sawi duh leh ngaihnawm taka chu school kan han din leh hi a ni a. Tun hmain kan hria a, mission school chhuak te kan upa deuh te chu an an ni hlawm kan ni hlawm a ni. Mission school chhuak kan ni a, khata zir chhuak te kha kan ram khawtlang nun tin a ram pumpui boruak siamna te tin sakhuana thilah te pawh Mi chenfak awm tak tak kha an chhuak hnem em em a ni. Tin, naupang thang lian lo thang zela kha hmu an nuam nia ngaihna kha a awm a. Mizoram ah chuan kan history ah Golden Age kha tih lai kha ni anga tih tur ang chi a ni. Kan Central Service chhuan awm tak tak kan tih te pawh khang ang Mission School chhuak te kha an ni hlawm a ni. Kan sumdawng lian kan tih te leh sorkar hna emaw thil dangah heng Pathian thu lam thleng pawhin rawngbawlna peng hrang hrang pawh a ni ang. Chunga mi chhuan awm tak tak Mizoram hming ti thatu Mizote eng nge ni kan inchhuan ve theihna thlentute kha Mission School chhuak te kha nia hriatna an awm a ni. Chuvang chuan school hi kan tih leh ngai nia tianga college emaw school te pawh sorkar lemina university thleng a tih hi chu a tha tho. Private in an tih pawh a tha mahse kohhran in kan tih ve a ngai a ni tiin kan han ti thar ve leh a. Presbyterian English School tiin enchhinna ang deuh hlek te pawhin a kal a mahse enchhin lutuk Reng pawh ngai lovin tunah hian kan zawng chhang em em a, thingtlang ah ni se an thatpui em em a, District Headquarters kan tih Aizawl ah pawh school engemaw zat kan nei tawh. Tunah hian school PES kan tih hi 152 kan nei tawh a ni. A thang chak em em a, chumai ni lovin hmanni ah khan matric result nei ho. Distinction a pass in lawmman in sem ang kan tia. Distinction a pass ringawt kha 97 an awm a. Mimal takin kan en chiang deuh hlek a, khawi khawi a mite nge man le kan ti kan en a, a lawmawm em em na chu khang distinction a pass te kha hetah chhim lam te hmar lam khawthlang khawchhak Aizawl chhung Aizawl pawn khang hrang hrang atang khan an nei. Hei hi kan ram siam thatna tur, khawtlang nun siam thatna tur, tin an rilru naupang buatsaihna leh puitling dik tak, tha tak leh engtia kan tih ang khawtlang nun, tin ram khua leh tui tha ni tura kan inchhenna hmanrua duang tak a ni chho dawnin kan hria a, a phurawm em em a ni. Tin a tawp bera kan sawi duh chu Counselling Centre Sangha 95 ah hawng ang an tia kua sarih kan hawng thei chauh va, a enchhinna an an kal chhin a, hei hi kan tih chi a ni dawn em? Mizo zingah nge Counselling han tih pawh chu Family Guidance and Counselling Centre kan hawng a ni. Mahse chu pawh chu enchhin rei A ngai lo, tunah chuan District Headquarters tinah kan ti a, Aizawlah hmun hnih dangah te kan han ti leh a. Kum rei lo te chhukin mi singli chuang an in entir a ni. Thil ngaihnawm tak chu hmanni khan Mobile Clinic kan ti Outreach Programme tih ang chi khan Family Guidance and Counselling Centre Aizawla mi kan hotute an feh chhuak a. North Vanlaiphaiah clinic an han hawng a ni. Nikhat ah khan in entir mi 150 chuang an awm a ni chu. A mak khawp mai counselling te chu hei Mizo in a kan lo ngaih thinna counselling ngai emaw harsatna nei an nih te kha kan lo hreh thin khawp mai a. Mahse tunah a boruak kal zel ai chuan a ni tawh lo va. Lehlamah chuan kan han zir a, pastor te pawn kan thawh hnuah counselling training ru an tia kan lut leh vek a ni. Kan upa te pawh an ko zel a, helaia kan upa te pawh an koh zing an tel in ka ring a, kan la ko zel ang. A lo pawimawh em em kan han training chuan counselling mamawh vek mai kha kan lo ni a, eng zawng zawng emaw chuan naupangin an mamawh a, thalai Tleirawlin an mamawh a, nula tlangvalin an mamawh a, nu leh pa, pavalai te pawh khan kan lo mamawh em em vek kha a lo ni a. Chuvang chuan he rawngbawlna a hi a pawimawh. A center kha kan rawn din vek thei lovang, India ram hmun hrang hrang heng hmun pui ber berah pawh hian. Mahse kan zavai hian khang kha mamawhtu kan ni a, tin lehlamah counsellor, Kan ni thei a ni. Kan pastor te kan upa te mai lo pawh hi midang tanpuitu kan ni thei a ni tih erawh hi chu kan hriat tlan. A pawimawh ta khawpin kan hria a, chungte chu kan sawi tel ni ta sela, report lam a kha kal thui lutuk chuan a rei lutuk ang tih a hlauhawm em pawh ni sela, kan kohhran a thil pek a ni emaw rawngbawlna peng hrang hrangah kan phur a, project lian kan tih hrang hrang India ram khawpui liana hmun hma neih kan tih ang te pawh an han neih chho a, tin khing hall lian sak kan tih te, college din kan tih te pawh kal zel a, hospital building thar te pawh sak kan tum a tih ang khan peng hrang hrangah hma la in phur takin Zoramah Kan che suau suau a, Zoram pawnah pawh chutiang chuan thahnem ngai takin kan thawk tlang a ni tih kha kan han sawi duh a. Chung bakah chuan charity mi harsa te tanpuina zawng ah hian hospital ah te tin tun hnaiah Silchar Tuilian tuarah te pawh kan pen chhuak a, Covid lai te pawhin kohhran hrang hrangin kan theih khawm a, cheng nuai 10,000 chuang kan kohhran hrang hrangin kan thawh khawm bawk a, a tling a ni. Chutiang chuan mi harsa te hnena luan chhuah a hi kan kohhran rawngbawlna peng chhinchhiat lak tak a ni tih kan sawi tel bawk a ni. Tichuan, vawiin chawhnuah hian tawite kan sawi duh chu ringtu nun zin kawng a hi kawng helaia Lal Isua leh a zirtir ten an thil tawn a hi kan hlim thla, kan kawng hlim thla a ni tih hi kan sawi duh a. Mipui sangna hrai he thil thleng hmaah hian kan hmu. Hun hlimawm tak, hun duhawm tak a ni. Rilṭam sanga, mipui sanga, hmeichhia leh naupang te nen phei chuan an tam hle ang tih kha rinawm a. Chung chu an buaipui hle tawh. Mahse, Lal Isua'n changper panga leh sangha pahnih hmangin a hrai tlai a, an hlim ang, an lawm ang tih a rinawm a ni. Mahse, chumi zawh chuan Lal Isua'n a zirtirte ral lehlamah sawn lo va kal rawh u tiin a tir ta tlat mai a ni. Helai hian kan hmuh chu kan chhiar zingah khan kan chhiar lang tel ta lo va. Mipuite a ṭin tir vel lai chuan a zirtirte chu lawngah Ral lehlam a kal turin a chuan luih tir a tih a ni. Khalai chuan luih tir a kha a pawimawh ta hle mai. An duh lo chung Lal Isua'n a tir lui ve tlat mai helai hian. Mahse an thil tawn chu an hriat lawk pawh ni maithei an ngaihtuahna a lo awm sa deuh dil laiah thli chak tak avangin an vir an vir a tui phone in A ti buai nasa bawk si, an hlau em em. Chutih laiin Isua kha tui chungah lo kal a thlai maw an ti leh nghal a, an hlau em em, an au vak a. Lal Isua'n thlamuang takin awm rawh u, keimah ka nia lawm, hlau suh u. A ti a, tui chunga Isua kal a hmuin Petera'n kal ve duh a ti a, lo kal ta che, kal ve ta mai. Mahse, tui phone an en a thli a thlir a, a hlau a pil leh dawn ta mai, Lalpa min chhandam rawh tiin Isua an au a. Isua'n a ban ta nghal a, tichuan lawngah a kai lut a, tui fawn leh thlipui chu a han ta, a reh ta nghal a, lawng a awm te chuan, Pathian Fapa i lo nih tak zet hi le, an ti. An thil tawn atang khan thil duhawm zawk, thil hlimawm tak mai a hmaa An lo la hriat ngai reng reng lo a kha an hre chhuak a ni. An taksa himna, taksa damna an chang, an rilru thla bar chhawk zang khaiin an awm. Chu mai ni loin Pathian thu ah an la hriat fiah loh kha hre fihin Pathian fapa i lo nih tak zet hi le Lal Isua an ti thei ta a ni. Keini pawn kan ringtu nun kawng ah kan khawvel zin kawngah hian A chang chuan hun hlimawm, hun duhawm tak mai, lawmna ni, lawmna hun te, mimal ang te, chhungkua ang leh kohhran anga kan rawngbawlna ah pawh kan thleng thin, kan chang thin. Amaherawh chu a dawt maiah hun duhawm lo tak mai, hei hi chu ka duh lo, he kawng hi chu ka zawh duh lo a ni kan tih kawng mihring mimal nunah te, Tin, kan chhungkaw nunah, kan fate nunah te pawh a ni ang, kan nu leh pa te, tin kan kawppui te nena kan inkarah te pawh a ni thei ang, kan thiante nena kan inlaichinna, kan rawngbawlna te pawh. Chung ang thil duhawm lo tak lo thlen chang chu a awm leh tlat thin. Kan duh lo a, chung chuan min chim lo se tiin kan tawngtai thin a, peh helna tur chung ang chu tawn lohna tur pawhin hma te kan la, mahse kha kawng kha chang chuan Lal Isua'n a zirtirte lawnga a chuan luih tir tlat ang khan Pathianin kan kawng zawh tur atana min ruahman sak a ni tlat thin a ni. Amaherawhchu chu dinhmunah chuan Pathian lam hawina chang hria Petera'n, Lalpa, min chhandam rawh tia Isua lam a hawi a, Isua'n a lo ban a, lawnga a kai lut ta ang hian Lal Isua hnen lam engkim chunga thuneitu tin hausakna tinreng hnar Lal Isua lam hawina chang kan hriat phawt chuan kan harsatna te, kan manganna, kan lungngaihna te, Kan hrehawmna, kan ṭah, kan rumna te hi tih bovin, tih reihin, tih damin a awm thei a, a awm dawn a ni tih i ringhlel lo vang u. Chu kawng chu kan zawh zel ang a, nakinah he khawvel ah chu kawng chu kan zawh hunah, kan zawh zawh hunah Lal Isua hnen kan thlen hunah chuan Lal Isua ke bulah Thuin kan nun kawng, kan zin kawng, kan ringtu nun kawng, kan hring nun na hi kan thlir let anga hrehawm duhawm lo kan ṭahna ruam tak te kha a va lo ṭha em tiin kan thlir let thei dawn a ni. Covid boruak te pawh kha tuna han thlir let chuan han ngaihtuah ula a va lo ṭha em kawng hrang hrangah tih tur a ni tho mai. Kan mi duh lai hetah pawh kan K3 pia. Kan hruaitu ngei te pawh kan chan a rapthlak khawp mai a duhawm lo. Inkhawm theih loh chhungkua pawh inhlauh na pawh inpuih theih loh dinhmun mahse khami a chhungkua in Pathian kan hnaih zia, mimal in Pathian kan hnaih zia, khang lai aia Pathian kan hnaih nasat hun leh a huho a tih tak zet a Pathian hnen lam kan kan tawngtai thinna hun kha kan thleng tawh em le? A hlu asin. Chutiang chuan he khawvela kan zin kawng kan thlir let hunah Pa Pathian ang chhung atang chuan zin kawng hrehawm, zin kawng duhawm lo, zin kawng ral ṭi leh ṭah leh rumna ni ṭhina kan hriat kha zin kawng nuam, zin kawng duhawm a lo ni dawn a ni. Amaherawhchu chumi nih theihna tur chuan Lal Isua kan en thin. Lal Isua lam kan pan a, Lalpa min tanpui rawh tihna chang kan hriat erawh chu ngai ang. Lal Isua lam kan pan a, kan hawi a, a hnenah kan inhlan a, a tanpuina kan mamawh zia inhria a, a hnen a kan bei phawt chuan Lal Isua'n min kai anga a chhandamna lawngah min hruai lut anga Pathian Fapa i lo nih tak zet hi le tiin Lal Isua kan hriat chian ngai loh bak ah khan rinna kawngah pawh dinhmun sang zawkah min hlangkai dawn a ni. Chu kawng duhawm tak kan zawhtu a zawhtu kan ni tiin hrilh a, kan zawhna ah hlau lovin thlaphang lovin Chhandamtu Lal Isua a awm a ni, engkim ti thei Lal Isua a awm a ni tih hriain he hringnun zinkawng kan rinna zinkawng hi i zawh zel ang u tiin kan inchah a ni. Pathian leh thu kan zah tan malsawm rawh se.